an chilo ve ti boral ro ti ao o chuan cross a ke bedro anti Lokal Ula en Ve Teh U o anna e mai kati kalalu chuan mi ten ling lukum pyar chuan kum tir ti elna lalpuan an sing tir mi thiang li thiam lo an chan a thi na turan khan sakta mun kho har luru muna chuan o kho ve swal chu phur chung in kalal pa an tuar tire Zonet Appster, Zonet Empai, man theih anita. He app sa hian Zonet program thar berber tele ahlui te en theih ania. Program thar at swa zan la la online na endutan Zonet Empai a hian en theih chin don ani. Google Play Store, Apple App Store baka Smart TV thlengin he app hi download tur oma. Internet browser a zonet.tv a lutin man theih ngal bok ani.